The Conjuring Last Rite tih chu pek chhuah a ni tawh a, sawi a hlawh leh pek viau mai. Fans ten thil hriat chak deuh deuh an nei a, The Conjuring Last Rite hi tute chhungkaw thil tawn beh chhan a siam nge ni ve thu ang le tih te zawhna an zawt a. The Conjuring Last Rite hi Smurl chhungkaw thil tawn beh chhan a siam a ni a, kum sangkhat zakua 85 vela thil thleng tawh kha a ni. Kum 1976 October thla khan chhungkaw hlim thei tak mai Smurl chhungkua chuanin West Pittston-ah in an lei thar a, an luah lut nghal bawk a. An nu ber hming hi Janet a ni a, an pa ber chu Jack niin fa hmeichhia hlir pali neiin Heather, Dawn, Shannon leh Karin te an ni a. Jack-a nu leh pa Pu John-a leh Pi Mary te pawh an chenpui bawk a ni. In thar an luah luh atanga kum ruk chhung vel chu engkim a pangngai vek a, thil dik lo leh fel lo a awm lem lo. Mahse, kum 1985 a rawn inher chhuak a, Smurl chhungkua chuan inbuaina rapthlak tak an tawng chho ta. Kum 1985 April ni kaw zan a ni a, zan dang ang bawkin Smurl chhungkua chu zanriah tur siamin choka lamah an phe suau suau a, choka ah chuan an nu ber leh an fanu te pathum an awm bawk a. Chutia an thil tih lai theuh an tih mawlh mawlh lai chuanin an lu zawna ceiling light chu a rawn tla ta thut mai. An phu nasa hle mai a, an hlau hle bawk. An au nghal chul mai a, an fanu Shannon pawh a inhliam phah nghe nghe a ni. A hnuah Janet sawi zui dan chuan engmah warning a awm lo, a insawi emaw a nghet lo rawn tla tur insawi ri engmah kan hre lova, thawk leh khatah a rawn tla thut tawp mai a ni tiin a sawi a. Mahse chumi zan chu Thlarau sualin an chhungkua a tihbuai tanna tur chauh a ni dawn tih reng tuman an hre lova, an ring pha hek lo. A tirah chuanin chhungkaw pa ber Jake chuanin an ceiling light tla chu thil danglam teh chiamah a ngai lem lova, eng emawni invuah nghet lova awm anga a rawn tla palh ve mai nia ring. Mahse, chumi zana thil thlen hnu atang chuanin an inchhungah chuanin thil mak tak tak a thleng ta fo mai a, thawm ri duhawm loh tak tak mai, rap awm tak tak te, Tun hma an la hriat ngai hauh loh te an hre chho tan ta a, ceiling light rawn tla thut aia rap awm leh thin phu dawt dawt thei tur thil an tawng chho ta reng mai a ni. An nu ber Janet-in a sawi zui leh dan chuanin khami hnu atang khan room kawngka mahnia inkhar leh pawp pawp zel te, light in off a in on leh thut thut thin te, tlan dawt dawt ri te, bang chum ri vak vak ri te kan hre thin a ti. Chu mai chu la ni lova, thil rim chhe em em mai, thil tawih tawh, sazu thi tawih tawh rim ang mai te hi an hre thin a. Tin, an nupa room-a an thawmhnaw dahna wardrobe pawh an hmuh lai ngeiin zawi sawiin amahin a rawn inhawng riai riai thin a, chhung lam atanga rawn nam hawngtu an awm ang mai hianin a lang thin. Mahse na takin amahin a rawn inkhar leh pawp thin a, chung zawng zawng te chu an tawng thin a ni. An inchhungah bungraw thil pawimawh a bo zeuh zeuh bawk a, an inchhungah chuanin an chhungkaw mi ni ve lo midang cheng ve an awm ngei tih chu an ngaihdan a ni ta a. An hlau em em a, an mang ang hle bawk a. Nitin deuh thaw chung thil rap awm tak tak te chu an tawng chho hian ta a ni. Zan laiah an room bang te chu a ri leh dawt dawt thin a, an muhil thei ngai meuh lo. A tirah chuan an chhungkua tibuaitu chuanin tumah a tina lem lo va, mahse a hnu deuh atangin chhungkaw member te zingah tihnat leh mimal taka han beih zui a nei chho. An ui vulh lai pound 75 rit German Shepherd chu an inchhunga a teh kual mai mai lai chuanin thil eng emaw force na tak mai chuanin bangah a vawm thlawp tawh bawk a, an ui chuan na ti em em maia a tho lawk thei lo nghe nghe a ni. Chumai chu a ni lova, An fanu pakhat pawh eng emaw in a hnuk a, chhuatah a paih lawp bawk a. An pa ber Jack pawh a tawngtai laiin beih a tawk thut tawh bawk a. Jack phei chuanin an chhungkaw tibuaitu chuanin mipat hmeichhiatna lam hawi zawng pawhin a tibuai tawh tiin a sawi chhuak nghe nghe a. Ed Warren chuanin chutiang thil chu a thleng ve zeuh zeuh thin tih a sawi. Thlarau sual chuan kawng hrang hrangin mi a tibuai thin a, a bei thin. Chuvangin an chhungkaw pa berin an chhungkaw tibuaitu thlarau sual chuanin mipat hmeichhiatna lam hawi zawngin a tibuai thin tia a sawi pawh chu thu dik ngei a nih a ring a ni. Chutia Smurl chhungkua inbuaina an tawhzin tak hnuah chuanin an mang ang hle tawh a, Catholic biakin an pan tawp mai a, Father chu an ko tawp mai. Father, kan inah thil mak deuh mai tha lo deuh mai a thleng a nia, tiin an sawi a. Father chuanin an inchhung chu mal a sawm vek a, mahse buaina chu a tawp nghal chuang lo. Thlarau sual chuanin a ti buai reng tho va, han insawn dawn pawhin kalna tur dang an hre mai si lo va, an neih zawng zawnga inthar lei kha an ni ve a, inthar luh a hmun danga pemna mai tur an hre lo va ni. Tichuan le, an hun laia paranormal investigator lar tak mai Ed Warrens leh. Lorraine Warrens-a nupa chu hre vein an biak theihna tur an ngaihtuah ta a. Warrens-a nupa hnenah chuanin an inchhunga thil thleng thin te an han sawi hnuah an inah kalin tawngtaina an hmang a, room tinah chuan cross an tar sak a, tui thianghlimin room tin chu an theh bawk a ni. Eng emaw a thlen palh thut takin tiin Warrens-a nupa pawhin police officer an hruai nghe nghe. Warrens-a nupa in Smurl chhungkaw chenna in an tlawh hmasak ber tum pawhin Lorraine Warrens chuanin an inchhungah chuan thlarau sual chak tak mai a awm ngei tih a hre thei nghal a. Tin, an ina an len luh hmasak ber ni pawh hianin thlarau sual chuan an nupa in a bei ve nghal bawk a ni. Ed Warrens zawk chu fit sawm vel zeta hlaah thlarau sual chuanin na takin a paih dawr mai a. A hnuah Ed Warrens in a sawi leh dan chuan thlarau sual chak tak a ni tih ka hriat phah. Kan nupa chauh chuanin kan buaipui fel thei dawn lo tih ka hrethiam nghal a, midang puihna kan mamawh ngei dawn a ni tih ka hre thei a ti. Smurl chhungkua chu kan hriat tawh angin hmeichhe rual ve tak mai hi an ni a, an pa ber Jake-a leh an pa pa Pu John-a tih loh chu hmeichhia vek an ni a, an pa pa lah hi tar chak lo ve tawh a ni a. Tin, an pi ber Mary, Pi Mary pawh pi tar chak lo ve tak tawh a ni. Anmahni tibuaitu leh bei thut thut thintu lah a chak bawk si. Chuvangin, Warren-se nupa chuanin Catholic biakinn lamah rawngbawltute puihna an mamawh ngei dawn niin an inhria a, chuvangin puihna pawh an ngen a ni. Mahse, an pui duh lova, an inrawlh duh lo. Exorcist ti turin puithiam pakhat mai ni lovin pahnih pathum tal an mamawh ngei ngei dawn tiin Ed Warren chuanin a sawi a. Mahse, Catholic Church lam chuanin inrawlh an duh tlat lo a ni. Ed Warren chuanin media chakna chu hmang tangkaiin thlarau sual inchhungkaw pakhat a ti buai mek a. An thla bar em em mai a, an hlau va, puihna an mamawh tak zet a. Exorcist ti turin puithiam pahnih pathum vel kan mamawh bawk si a, tiin a sawi a, press conference ah a sawi tawp mai ni. Smurl chhungkua chunga thil thleng chu an khawmite chuanin an hriatpui vek a, mahse an khawmite chuanin an hlauh ruk em avangin han pui ngam em em an awm lem lo. Chuvang tak chuanin Warrens-a nupa chuanin press conference kal tlangin exorcist ti thei tur puithiam an mamawh thu an sawi tawp mai a ni. Smurl chhungkua tibuaitu chu thlarau pakhat chauh emaw an ti a, mahse Lorraine Warren chuanin thlarau pakhat chauh a ni lo. He inah hian thlarau pali an awm a, pathum chu mihring thlarau a ni a, a dang pakhat chu ramhuai a ni tiin a sawi. Hun eng emaw chin chhung chu Warren-se nupa chuanin Smurl chhungkua chu an han buaipui thin a, mahse exorcist ti turin priest an la nei miau si lova, an buai rei hle. Catholic Church ber lah an inrawlh duh bawk si lova, Smurl chhungkua chuanin a khat tawkin beih an la tawk reng bawk. Mahse le, press conference kal tlanga Warrens te nupa in priest an mamawh thu an sawi chu Cardinal Joseph Ratzinger chuanin lo hriain Warrens-a nupa chu a puih duh thu a sawi ta a, a inpe ta a ni. Ed Warrens sawi zui dan chuanin an inchhungah ngei exorcist chu kan kalpui a, a rei hle tiin a sawi bawk. Chuta chinah chuan Smurl chhungkua chuanin buaina an tawk tawh ngai lo niin an sawi a. An chhungkaw chunga thil thleng avang chuanin ram danga mite pawhin an chhungkua chu an ngaihven phah em em mai a. Chanchinbu mite pawhin thil thlen dan leh an thil tawn te zawt chiang turin an kalchilh fo thin an ti. Smurl chhungkua chuanin eng buaina mah tawk zui tawh lo angin insawi mah se, an ina chen reng chu an duh tawh bik lo va, in thar dang leina tur an khawl a, kum sangkhat zakua sawmriat pariatah hmun dang daih an pem ta a ni. An inhlui chu sumdawng pakhat Richard Bridle chuanin a lei ta daih mai a, in hrang anga sawi lar hat mai a lei duh chu mak an ti a, mawl an ti hle. Mahse Richard chuan a leina chhan chu Smurl chhungkaw chunga thil thleng anga an sawi kha a awih lo va, a ring lo va, a nuihzathlak zawk tiin a sawi a, a rin loh avanga lei ngam zawk chu a ni a inti. Richard chuanin in chu a luah duh ta bik lo va, midang man chawi a luah tir hisapin a dah tawp mai a, mahse luah duh tu tur tu mah a hmu zo ta bik lo va, in lei nan chuan a inseng thlawn a ni deuh ber mai. Smurl chhungkua te chu an reh zui ta vang vang a, an chhungkaw chungah thil tha lo a thleng zui tawh lem lo. Kum sanghnih 70 khan an pa ber Jack chu kum 75 mi niin a boral tawh a, an pa nu leh pa te pawh an boral tawh bawk tiin an sawi a. An nu ber Janet leh an fate pali erawh an la dam kim vek. An fate zinga a naupang ber Karine chu paranormal investigator a rawn ni chho ve nghe nghe a ni. Awle, kha kha, The Conjuring Last Rite rawn chhuah theihna chhan ber Smurl chhungkaw chunga thil thleng leh an chhungkaw chungchang ka sawi theih leh hriat theih ang ang te chu a ni a. Video ka post leh tur te min lo ngaihchan sak leh theuh dawn nia.